Hei le hei kan lo lang leh ta a, Tumkau ni leh Easter Sunday te hlim taka kan hman zawh hnuin Sunday School zirlai te pawh kan chhunzawm leh thei dawn tawh ang a. Chutih rual erawh chuan bial inkhawmpui a lo ni dawn a, he bial inkhawmpuiah hian rawngbawltu a pastor te, kohhran upa te leh palai ruat te chu kan kal ngei dawn a, Sunday School zir lo tur chu engemaw zat chu awm bawk mah ila, a zir zir ten kan lo zir leh mai dawn a ni. Tichuan hei vawiina kan zir tur hi April ni 27 kan zir tur hi zirlai 14 na Jerusalem inkhawmpui Khawngaihna dinchan tirtu tiin thupuite kan han dah a, he inkhawmpui hi a pawimawh hle a ni tih te pawh hre thar leh ila. Tichuan kan chang tarlan chhiar tur atana kan dah hi chang hnih a awm a, pakhat hi Tirhkote thil tih bung 15 na chang khatna atanga chang 11 na thu kha a ni a, hun nei te erawh chuanin bung 15 pumpui kha lo chhiar ta ula. Amaherawh chu chang khat atanga chang 11 thuah hian hemi Jerusalem inkhawmpui lo awm dan te, an thurel thluk dan te kan hmu a, a hnu lam zelah khan an bawhzui dan chiang takin a lo lang a. Kha bakah khan Galatia bung hnih chang sawm pakhatna atanga 14 na thu kan hmu a. Helai hi chuan Juda te leh Juda Kristian te leh Jentail te inkar a khik nasat thu a lan chianna turin Galatia bung hnih thu hi kan han la chhuak bawk a ni. Tichuan kan thu zira pawimawh lai tak maia chu Thuthlung Thar Kohhran ho khan chhandama chungchang te an han sawi an han sawi a, amaherawh chu buaina lianpui mai a lo awm ta a. Chhandamna thu an sawi a, Jentail ten chhandamna an lo chan dan te, tin Juda ten chhandamna an lo chan dan leh an hriatthiam dan te a inang ta lo deuh hlek niin a lang a. Chu thu chu Jerusalem inkhawmpuiah hian an ngaihtuah an sawi fel a ni. Keini inkhawmpui nei hi chu kum tinin emaw kum khat dana innei khawmpui nei chi te pawh kan awm bawk ang a. Ania khan chuan khatiang kha tih dan a la awm lo va, eng emaw thu lian leh harsa bik inkhawmpuina sawi fel ngai a awm khan an han inko ta tawp ni khan a lang a, chu chu hnu leh zelah pawh an kal dan a ni. Tin, Jerusalem inkhawmpui kan tih hi a hun thu ah hian AD 49 tawp lam emaw a ni loh chuan AD 50 ah khami li kua hian ring deuh ber a ni loh chuan AD 50 ring hi an awm bawk a, chulai chu chhinchhiah tel bawk ila. Tichuan, Jentail Kristiante leh Juda Kristiante inkara buaina chingfel turin he inkhawmpui kan hriat theihah chuan inkhawmpui hmasa ber leh pawimawh tak mai chu an ko a ni. Hemi chungchang lo pawimawh chho dan laia chu a hlawm khatnaah khan kan dah a, Jentail te zingah chanchin tha an darh a, kha tak mai khanin Buaina an thil hriat thiam ngai loh thil a rawn chhuak ta a, tiang chuan Kristian te zingah harsatna lo thleng ta kha niin a lang a ni. Kan Lal Isua sawi angin tho leh Isua te pawh an ti deuh kher ila, tirhkoh te thil tih bung khat chang riatah khan thuhretu kan nih dan tur kha chiang takin a rawn sawi a, Jerusalem-ah te, tin Judai leh Samari ram khaw tinah te khawvel Tawp thleng pawhin ka thuhretu te in ni ang tih khan Lali chuan chiang takin an sawi a, Lali sawi sawi ang tak khan a tirah chuan Jerusalem-ah khan Krista thuhretu an ni deuh ber a, chu chu Juda ho khawpui a nih vangin Juda mi khang ho zingah khan chanchin tha kha an darh ta phawt niin a lang a ni. Amaherawh chu Jerusalem-a Kristian ten awm khawm chhung kha rei lo han ti ta ila, Tirhkohte thil tih bungruk thleng hian a ni deuh ber mai a, bung sarihna chuan tih duh dahna lo thlenga hnawh darin an awm tan ta tih kan hria a. Tin, bungriatah khan thil pawimawh tak kan hmuh chu Lal Isua lo sawi ang zel kha a ni a. Samari khaw lamah Philip-a khan chanchin tha a zuk tlang au pui kha a ni a. Khatia Philip-a'n chanchin tha a zuk tlang au pui ta kha Samari mi ho pawh khan lo duh hle ni tur a ni. Tiang khan lo piang thar a. A khang a Samari mite mai ni lovin Ethiopia mi til reh Aigup a khumi Africa ram lampang mi daih te pawh khan chanchin tha kha hawnin piang tharin an ram lamah hawng tha ta kha a ni a. Tichuan Samari miten chanchin tha an lo dawng kha Jerusalem in a engtiang chiang nge maw ni le tiin aikal te pawhin va intir a ni. An zinga an hotu te pahnih Petera leh Johana te khan va kal a, an va en chian nak chuan an lo Kristian tha ve khawp mai a, Kristian dik tak an ni tih an hmu a. An han tawngtai sak khan Thlarau Thianghlim te kha nasa tak mai khan an chang ve ta tlat mai a. Khalai Samari mite hnena chanchin tha lo thleng, Thlarau Thianghlim lo thleng kha Samari mite Pentecost tih te pawhin mi thenkhat chuan an sawi mai a ni. Tiang chuan thil kha a kal a kal a, Philipa leh Petera te ngei pawh khanin Jerusalem-a chanchin tha hrilh kha a rem loh hnuah khan chuan a dai pawn lam deuh te pawn an fang a, tichuan tuifinriat kam Mediterranean tuifinriat kam te an hrut thla zel a, Judai ram khawthlang lam. Tichuan Luda khua ah chuan zeng pakhat Ainia a lo dam tak mai te kan hmu a, tin Joppa khua te pawh an va thleng phei a, Joppa khua phei chu ramri a baga kan ti dawn nge ni ang kha lai hnam dang te pawh an awm na hmun tawh kha a ni a, chung hunah te chuan Tabithi te a thi tawh ngaih te kha an rawn harh chhuak leh tlat mai a, khatiang khan Pathian hnathawh nasa tak maiin Judai ram pawn lamah khan a darh chhuak ta a ni. Tin chu tianga thil kal mek lai chuan khang bung sawmah, Tirhkohte thil tih bung sawmah te khan kan han hmu chho va, Kornelia pianthar thu te kan han hmu a, Juda Kristian rilru zim te tan chuan Kornelia lo piangthar ta mai te pawh kha hriatthiam a har dawn tih hriain chung lamin rorena fel tak an siam a, Petera hnen lamah khan chung lam inhriattirna a rawn lang ve tlat mai a. A bawm rawn uai thla ei tur tam tak lo thleng thla khan Peteran a hei chu ka ei thei lo Juda pa ka nia ei chi ka ni lo tih an ti a, Pathian ina ei rawh tih te chu nanga hnial chi ni lo tiin Juda ten an ei tawp loh chi te pawh khan ei ta kha a ni a. Awmzia chu Petera rilru kha tih zauvin tih varin a awm ta tihna a ni a. Khang Cornelia lo Kristian ta Jentail mi dik tak mai lo Kristian ta te lo dawngsawng thei tur khan Thlarau Thianghlimin a lo tanpui ni ngeiin a lang a ni. Chutiang chuan Antiokei lamah khan boruak a tha khawp mai a, anni ho khan Jentail te zinga chanchin tha hrilh kha an buaipui tan hle mai a, keini chu ni sela Masihi Sangati lamah kan tiang deuh hlek kha a ni ang a. Tichuan, chung ho Jentail ho zingah chuan Antiokei khua te khan chanchin tha kha a darh nasa ta mai a, tikhan an thahnem ngaihna luang liamin he chanchin tha hriltu tur te pawh hi tir chhuak ang u an inti ta zel a. Tichuan, Paula te Barnaba te ho kha chanchin tha hrilin an han kal ta tak tak a. Tikote thiltih bung 13, bung 14 ah khan Paula leh Barnaba te Missionaries in chhuakin Jentail te zingah te pawh chanchin tha an rawn puang a, mi tam tak khan an bawh ta ruih ruih mai a ni. Chutih leh chutih vel lai tak chuan a Jerusalem lampang a tun hma lama Farisai ruh tak mai lo ni thin te kha an lo la awm fur mai a, chung mite chuan Jentail te zinga chanchin tha an zuk hrilh a, an lo piang thar ve ta. An lo Kristian ve tan an hmuh khan mak kha an ti. An mak tih danah kha an Kristianna khan kim lo deuh kha an hmu tlat mai a ni. Chuvang tak chuan Jerusalem inkhawmpui koh a ngai ta tih kha a lo ni a. Chu chu thenhnihna khan kan han sawi kha a ni a. Jentail te zinga Pathian hna sawh nasa tak mai lo lang kha tiang lai vel khan Antiokei lamah khan Judai ram atangin tute emawni khan zuk chhuk a ni. Chutan rawn an zuk ken bera chu Mosia dan anga serh in tan tir loh chuan chhandam in ni thei lo ang. An zuk ti tawp mai a, Jentail mi te khanin chhandam ni thei khan an inhria a, tin a hma lamah Philipa rawngbawlna lamah Samari mi ho pawhin chhandam an ni ve tho va, Thlarau Thianghlim te pawh an dawng a, ngatinge Jentail te mi khatiang khan an nih ve lovang tih te kha a lo awm ta a. Chuvang chuan Paula te khan ṭan an lo khawh let ve a. Na men lovin nasa takin an inhnial ta kha a ni ber mai a. Tichuan, Juda Kristian ten an Judana thil pawimawh Mosia dan a bik takin serhtan lai kha an la vawng khawp mai a. Paula te ho, Jentail tirhkoh, Jentail te zinga chanchin tha hril ho khan. A, ni te chu Juda pawh ni ve lo a, Mosia dan zawm tur pawh ni lo a, serhtan kher a ngai lo tih lam kha an tanna a ni a. Chutiang chuanin a buaina leh harsatna an lo neih takah khan Jerusalem-a kohhran hote, tin tirhkohte leh upate pawh khanin an ngaihtuahna an sen kha ngai ta a. Tah chuan Petera te leh Jakoba te pawh Jerusalem-ah khan an awm a. Chutih lai tak chuan Paula leh Barnaba te pawh kha khami chungchang sawi tur khan an han chho ve ta kha a ni. Jerusalem-a kohhran hruaitu lawk lawk hote chu an han bia, an han kawm kual ve ni ngei tur a ni. An zinga Pathian hnathawh mak tak mai, Jentail te zinga lo lang te kha a phur em emin, tui em em mai, lawm em em mai khan an hrilh bawrh bawrh a. A khatianga Farisai lo ni tawh ho te pawh khan an lo ngaithla ve dauh dauh a ni. Jentail te an lo Kristian ve kha chu chanchin tha hnathawh zel a ni tih te pawh an pawm. Amah erawh chu an duh lai taka chu Jentail te hian serh an tan ve tur a ni, Mosia dan te pawhin awi ve tur a ni tiang khan an tang tlat mai. Jentail te chu an serh tan tur a ni a, Mosia dan awi pawh an hnenah tiam kher tur a ni tiin an sawi tlat mai a ni. Tirhkohte thil tih bung 15 chang nganah khan kan hmu a ni. Khatianga an tan khauh tlat avang khan inkhawmpui kha koh kha a lo ngai ta niin a lang a. Inkhawmpui agenda bera chu Jentail te lo Kristian hian Mosia dan hian zawm kher tur nge zawm kher lo tur tih kha a ni a. A thu kha a ho ang reng viau lan lai khanin a nu hun lai ngaihtuah ta ila an inhnialna hi a te lo khawp mai a, an inhnial nasa hle a ni tih te pawh kha a chanchin tha hemi Tikote thil tih bung 15 nah khan kan hmuh vek a ni. Tichuan an inhnialna thu hi chhandamna thua a innghah chhan lai tak te pawh kha a khawih tel phah in a lang a. Tin tute hi nge chhandamna chang tur tih te thleng pawh khan a ngaihtuah thei a. Tin chung bakah chuan a hma lam khan chuan Juda sakhaw chhungah khan Kristianna kha a awm a, a tawm a, amaherawh chu a vak chhuak ta si a. Juda Sakhuana leh Kristiana kha engtia kal dun tur nge, engtia kal dun lo tur nge tih lai te thleng pawh khan a khawih phah tlat bawk a. Tin, khawngaihna a chhandam kan lo nih ah hian rinna hi tawk mai a ni lawm ni? Nge ni thil dang tlem anga zawng te, Mosia dan then then te leh hang serhtan tiang vel te kha zawm zel tur a ni em tih te ang kha a lo awm bawk a. Tin, chu bakah chuan an zingah harsatna lo awm laia chu Juda Kristian te khan Jentail Kristian te khan unau pangngai ang takin an kawm ang a, an zingah chawhlui te an kil ang a, khatiang khan an awm dawn em nge ni kawm serh tur tih thleng te pawh khan harsatna kha practical in an tawk chho ta a, chu chu an agenda hi niin a lang a ni. Tichuan Krista avang rindan thar lo chhuak zel chuanin harsatna buaina inhnialna issue lian tak a lo thleng ta niin a lang a, Kohhran hote zingah khatianga thu chu in chu inhnialna a lo chhuak ta chu engtin nge kan tih ang le tiin a Pathian mite kalkhawmin inkhawmpuiah khatiang khan an ngaihtuah ta a ni. Tichuan a Jerusalem inkhawmpui laia kha han thlir ta lawk ila chu chu then thumna khan kan hmu a, Jentail ten chhandamna an lo chan ve hian Mosia dan Zawmin serhtan te hi an lo tih dawn nge? A kha kha tul lem lo. Khami chungchang kha an sawi fel turin an inkokhawm ta ni ber mai a ni. An sawi dan chipchiar, an inkhawmpui dan chipchiar hi kan hre thei lo va, amaherawh chu a inkhawmpuiah khan a thu hmawr rawn bawktu ber Jakob-a kha a awm a. Jakob-a kha moderator deuh ber a nih thei mai awm ang e aw tih tur a ni a. Helai Jakob-a hi Lal Isua unau kha a ni a, Isua zirtir 12 zinga Jakoba kha chu Tikothetil tih bung 12 nah khan a martar tawh thu kha kan hmu a. Helai Jakoba kan tih hi Isua unau an tih kha a ni a, Lalpa unau. Tichuan, Petera kha an zingah pawh khan la thu zel a ni. Jerusalem Kohhran erawh chu Jakoba khan a awp zui niin a lang a, Petera te erawh chu kal kual a, hmun hrang hrangah te chanchin tha hril vak kual kha an ni a. Tichuan Peterana a rawn sawi lai taka hi pawimawh khawp mai a, Jentail te chhandamna chungchang sawiin, Anmahni rin ang bawk hian keini pawh Lalpa Isua Krista khawngaihna avanga chhandam tur niin kan inring si a, a rawn ti ta a. An zinga Lal Isua dam lai pawha an hotu ber an ngaih Petera ten khatianga an rawn tih khan chuan boruak kha a rawn eng sawt sawt tur an ngai ta ila. Tin chu bakah chuan Paula leh Barnaba te pawh khan tangkai khawp mai a, anni khanin an testimony i ti mai ang. Chanchin tha Jentail te zinga chanchin tha an han hrilh a, a Jentail ten duh tak mai a chanchin tha an lo kuah vawng vawng a, pianthar nan lo nei a, an hlim em em mai. A khang te leh an zinga chanchin tha darh chak dan te thil mak tam tak chhinchhiahna a lo thlen dan te kha thil awihawm tak a ni. Hei chu tak a ni, an Kristian dan hi rinhlelh tur awm lo. A hetia an awm mai pawh hian chhandamna an chang chiang a ni tiang zawng te pawh khan thiam takin mipui hma khan an sawi a ni mai thei. Chu chu mipui lam khanin an lo ngaithla uluk hle a. Tichuan a tawpah chuan Jakob-a chu a rawn ding ta a, a thusawi hi a pawimawh khawp mai. Midang Jentail zawng zawng ka hming mi ṭawm ho chu Lalpa an zawm nan Chu bawkte chu ka tung ding ang tih thu Amosa bungkua chang 11 atanga 12 na thu kha a rawn la chhuak tlat mai a ni. Helaia Jakobana Pathian thu a lar em em pawh kan ngaih lo. An tia hman tangkai vak tur nge tih pawh kan hriat vak loh kha ni chuanin a rawn la chhuak nalh mai a, hun tak maia Thlarau Thianghlimin a rawn hriat tir ni ngei tur a ni. Helai thu hian en chiang ta ula. Helaiah hian chiang takin lo inziak reng alawm mawle, hei Zentel zawng zawng te chhandamna an nih theih dan tur te hi awm a ni tih khan thutlukna kha rawn siam ta niin a lang a. Tichuan Pathianin Zentel te hi a pawm ngei a ni tih kha thumang khan an nem nghet ta niin a lang a ni. Tichuan he Jerusalem inkhawmpui hian chhandamna hi Pathian khawngaihna avanga chang kan nih thu leh Chu chhandamna chang tur chuan Lal Isua Krista rin a pawimawh ber a ni tih kha a nem nghet ta a. Tichuan he inkhawmpui pawimawhna lai chu Pathian khawngaihna a rawn din chan tir ta lai kha a ni a. Tichuan an kal zel dan turah chuan a Jentail lam te pawh hi ser an tan kher lo a nih pawhin an nun erawh chu ulukin a duhtui sela. Tichuan anmahni ho pawh hi hreawm tak leh a khatiang harsatna siam lo zawng khan awm tawh bawk ila keini pawh anni lam pawh a milem biak thil bawlhhlawh ei te, inngaih te, sareh hlum sa ei leh thisen a khang ei te bang tawh tur khanin a hrilh ta bawk ila tiin inkhawmpui khan a rel ta a. Tiang chuan lehkha te ziakin an han inhrilh darh ta ni khan a lang a ni. Helai Jentail tena an tih tawh tur lai hi tih tawh lo tur an tih an han hrilh tur lai hi hriatthiam kha ngai a, thil tih a chhandamna ni lovin an tih thin bansan simna thu zawk a ni tih te pawh kha ngaihtuah tel ta ila a tha awm e. Tichuan he inkhawmpui hi Jentail te zawng zawng zingah chuan an zinga rawngbawlna atana thil tangkai tak mai kha a ni a, tichuan Paula te pawh khanin an zin vawi hnihna tur khan an inbuatsaih nghal sauh sauhin a rinawm e. Tichuan inkhawmpui hmasa ber chu Jerusalem-ah khan neih an ni ta a, an thutlukna thutlukna huaisen tak an siam a. Khatianga thutlukna pawimawh tak mai an han siam theih chhan chu Thlarau Thianghlim leh keinin ti a Thlarau Thianghlim kaihhruaiin Thlarau Thianghlim zai ngaia ro an rel vang kha a nih ber mai a ni. An tunlai hunah pawh hian Thlarau Thianghlim awmpuina kan mamawh tak zet a, inkhawmpui hian Thlarau Thianghlim leh keinin kan tih theih lai hi a pawimawh thin a ni. Tin chu mai chu ni lovin a hun kal tawh a Pathianin ringtute tana chhandamna a lo siam sak dan te, tin Pathian thu zawlnei thu ina a lo sawi te Khang zawng zawng kha uluk taka ngaihtuahin an rorel khan ti mai mai lo hle a ni tih kan hria a, hun kal tawh an thlir a, chutih mek laiin hun lo la thleng tur atan thutlukna lianpui kha an siam tel ta bawk a, tiang chuan an rorelna hi a pawimawh hle a ni. Kan thupuina a sawi ang hian Jerusalem inkhawmpui khan Pathian khawngaihna dinsan tirin Lal Isua Krista kan rin mai hi a tawk a ni. Chhandamna tar a tawk a ni tih kha vawiin thleng hian keini Kohhran hote chuan kan la pawm zel a, a bik takin siam that Kohhran te phei chuanin rinna vanga Khawina chhandam kan lo nih mai lai hi kan uar hle a ni. Tichuan hei inkhawmpui ni te a ni dawn a, tam tak chuanin inkhawmpuina lamah te kan kal ang a, a thei tein tha taka lo zir turin duhsakna an hlan cheu a. Tin, kei pawh Kohhran hote duhsakna an bial Melriat Pastor bial lamah bial chairman te niin hun te kan hmang dawn a, chuvang chuan inkhawmpui lai te nih dawn avangin zingkar leh zan lam te a nih loh chuan phone a min rawn Kawm duh te in lo awm pawhin khangah khan min lo hrethiam dawn nia, tha taka zir turin duhsakna a hlan leh che u.